tunchuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu heta a hlo cham thei lo ti vanua tu rama Rawngbawlna Chanchin ani kaming chu Rawngbawlna ani a vanua tu tuifin riat kam shul bula masculine thliar kar te takte atanga local kani a vanua tu hi South Pacific tuipui thliar karam pakhat ani a tuifin riat hualvel le ru atamna rama seilian kan ni naupang dangte ang bokin sikul kakala ma se nuam katilo zirlai thiam thei tak kanilawa kan klasa athiam lo ber kani sikul kakal pe lo ti chu kapa in asia ma se katan mathlir ero aneya pol rukhleng kaltumla nangma mingtal ziak le chiar thiam itumanga atok mai minti a pol rukani thleng khan ka thei ngil lawa tes kan neya kan zirtir tu chuan ka le khaphek chu aena johan mason na reng inei lo inu le ipa poisa iti hek thlon mai ani omzia inei lo minti a chuti chuan ka le khabu chu ala a tukvera chuan apai chuaka ka classmate te chuan min nui zata ka le khabu chhar turin katlan chuak chu min lo thlir thupa chu don hriat chuan min so ke a hlutna engma nei lo ni in kain hria a ma se thinlung chung ril tak atang beidong su ti thu kadonga kum avei nu chuan ka classmate pakhat chuan Johan exam I fail ani chuan sanghaman turin lofa a kala angche minti a kanui deuh suk thona a chu tiang ang nun chu ka du box si lo chu tiang ai thazok chu ka bei sei ani ni khat chu ka u Adventist lo ni to hian Bible chang von tur min pe a chu cholni hi thiang hlim taka ser turani ti hrengreng ro Exodus bungsom ni chang riat ti hi ani he Bible chang hian kanun atidang lama kumsom pathum kan in kan omna thliar kara Adventist pastor pakhat hi alokalin in khomna anei puya chuta chuan ka telve a athu cha soide chuan ka thinlung a khoi hle a baptisma chan katumta a baptisma ka chan malokin pastor chu atong traya lalpa he thalai dom takhi irong bol turin mangche ati a kapa athi nu chuan kan khosak ar sa tuala ma se koshanin min chom dola keipo in kati thei ang tok koshan huan nim thlo faile darwuak te kalote ve a anuwa chuan dikona minda a koshan upa min hlangkai le a kumsang ni le pakhat khan vanua tu thliarkar mundanga koma Adventist koshan chu kawazoma zaipola te kawatel a rimoi mangin karinna kapuang chuak thin ani zai hi thu ka soi vedan kong khat ani a thu soi thiam kanilowa ma se la ka sakhian nungriau hian kain hria ani ni khat chu ka chen na thliar kara chuan ka kir le a chuta chuan pastorin zantin thu asoya chuta tel tur chuan min soma zantin pathian fakin kazaya tlai khat chu hetilai tuifin riat kam shul vela Adventist thu cha thlen tu Norman wele sathan tlo turin min soma thlan bula chuan kadinga lalpa keipo missionary ni ve kadu kati a ani na taka chuan missionary omzia po ka hretak tak lo ma se mi ten isua an hriat theina tura tanpui kadu ani anuwa chuan mumang kaneya Adventist omlo na thliar kar Torres muna kalturin pathianin minduti ka hrethiama poisa kanei lova chutami te chu tuma melsiat kanei lo ma se pathian hnena ka tongtraya lalpa kaltura mindu chuan kong min honro katia lalpan ka tongtraina achanga Torres muna chuan kumsari ka oma thian thar te siamin ko ran thar ading nual bok kum engemo zat nuwa konsat nei na muna tukvera le khabu min pai chua saktu kan zertir tu hlui ka wa mu a mitui parol kuang chung hian min ron pana donfo min pe a ichunga ka tongkam man kha poi ka titak meu ani aron ti a ani po chu 7-day Adventist ko shana alo lut ve ani voin thlengin ko shan upa ni na kalchela pathian mangai na mi te ka hril chhong thina ko shan thar po ading nual to zirna lo chamma ila ma selal pan katan kong dang ruam man anei
Bible a chuan pathianin nang ni lama karil ruput zia chu ka interest si a in hun hun to pa chuan beiseina petur chewin thil thalo nilovin thatna ka ngai tu asin ti in Jeremiah bungsom ne pakwa changsom pakhata asoyani chu thutiam chu katan ania itan po ani tun quarter cholni voi som pathum na a I tholom hi Solomon Islands le Vanuatu muna Children's Health Project tranpuina turin akaldon ani khati zong kha tun truma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani